Khaile. Mabiak a thawnthu dah khawm channel min lo thlir sak thin tute. In zavaiin chibai leh vek ule. Tian hrang thlan. Bung 42 na. Ziaktu. Machhuana Hrahsel. Chalvunga te liam zel ta chu an mi man thlan rawn val chuan ka hrilh tawp ang che u. In saseng ula in tan a tha zawk ang. Kan pasal tha sawm zet an rawn liam tel a. A tute mai pawh chu hmachhawn ni ula a tlu zawk tur in ni e, a han ti a. Thlan rawn leh zahau pasal tha te thawm nat zia te zawng Lusei chi te hian an hai hauh lo. Hun hmasa lam deuh tawhah phei kha chuan Thlanrawn leh Zahau lam hi an ngam lo hle kha a ni a. An duh hun hunah an khuaah rawn kaiin an sial te an kaihsak a, an khua an rawk a, chhiah te lah an khawn leh ngawt zel kha a ni a. Lusei lal te lahin an pe lo ngam bawk si lo. Hetiang a nih avang hian Lusei Lalte ro chu an kawlsak deuh vek tawh hi a ni ber mai. Tihian Lusei chi te an lo thang duang ve tan a. An ro an lo kawlsak te an laksak chu lakkir duhna neiin eng emaw zat an lakkir sak a. Tuna an buaina pawh hi a bul takah chuan Lungdup Lalseipuia thil tih kal zel kha a lo la ni ber mai a. Lungdup Lalseipuia khan an ro an laksak te han lak let sak lehin nasa takin an inrun kha a ni a. Thlanrawn lam hi an chan a chhe zui em em a. An ral mai dawn emaw tih laiin engtin tin emaw an lo intruk khawm leh a. An rawn lian zual zel a. Lungdup khua chu rawn runin Lalseipuia pawh salah an kai a. Chalvunga ten an han chhan chhuak leh ta a nih kha. Hei vang hian Thlanrawn lam chuan Zahau lam punin ti hian Lusei chi te zawng zawng ram vek turin an rawn liam a lo ni. An pasal tha leh tlangval te rilruah chuan pasal tha Chalvunga leh Thansanga hming bakah Lungdup pasal tha hming kha a ri lian em em mai nghe nghe a. A nihna takah chuan an pasal tha nun laksaktu Chalvunga hming an sawi zing ber a. An han sawi thin lahin an thin a rim em em a, hmachhawn an inchuh a ni ber mai. Thlanrawn val thusawi lai chu Chalvunga chuan lo en ranin, In pasal tha te chu an theihna a sang hle a ni maw? In dah sang bawk a ni awm chu a. Aw le, a tha e. Engmah hi sawifiah hmasak ngawt thei a ni ngai lo ve. Engkim hi a taka thlen hunah a fiah mai ang. Kal rawh le. Tawng leh tawh hauh suh. Tawng tura ka tih hma che chuan tiin a han nawr zui nawk nawk a. Zan thum ngawt buaina reng tawk lova an liam hnu chuan Dovela leh Chalvunga chuan Lianheli te lo dahna tur chu awm sela an ti em avangin khua an han chuan a, an hmu ta hlauh mai. Chu khua chu Thlanrawn lam chuan an hmu lo pawh a ni maithei. Ei tur lam lah an tla cham tan ta nen. Lianheli te lo dah rih an duh bawk nen. Pan rawih mai chu tha a hria in chu khaw lam pan chuan an liam zui ta a. Thlan rawn val, an hruaitu te hova an liam lai a, inti vei tak leh tual bem an hneh lai a chapo zet a tawng lung lung kha. Tunah zawng, a lo diriam chi te sal a han ni ve ta thung chu hrehawm a tiin Tualbem khaw tlangval pakhat tal chu awm phei sela chuan nun a chan tawh ngei ang le. Mahse, tuna mi a hriat loh te hian a chet dan an hmu lo hlauh bawk a, a la him ni berin a inhria a. Tute nge he mite pahnih hi ni ang? Kan thiante lah khati zat a tam kha an ni a. Mahse, engvanga pan ngam nge an nih tih te a ngaihtuah rauh rauh lai chuan A beng hupa do velan a rawn ben sawk na avang chuan pai dawrin a beng chu a kiu vawng vawng mai. Chutah do vela chuan kan chipui khua kan kai dawn a, engmah lo sawi ve lo la, lo ngawi reng ang che a han tih chuan thlan rawn val pawh chu lo bu nghatin mahse a hma zawng aiin an thusawi chu hla ta hle in a hria a. A rei tual tual a. An tawng a hriatna pawh chu a hla tulh tulh mai. A beng chu a chhe tan mek tih reng a hre lo. Lianheli chuan, Min hrethiam teh u, ka chau lutuk, chaw lawk ang u hmiang a han tih chuan Thanhranga pawh chuan, Ni e, kei pawh ka chau riau tawh mai a lo ti zui ve nghal a. Dovela chuan, A nih chuan chawl ang u. Zanriah bar hnu khawthim rualin khua kan thleng hman dawn tho alawm han tiin Thlanrawn pa darah chuan han kuai sawkin thut hmun an rem zui ta nghal a. Vaibel te chu han la kaiin an han zu vang vang a. Vaibel beng khat an han zuk zawh hnu chuan Chalvunga chuan, Kal kan siam dawn em ni ang? Kan la kai ngai lohna a nih hmel si a. Kan tawn tur lah engmah kan hre lawk bik si lo, a han tih chuan Lianheli pawh chuan, Ni e, tunah chuan ka hahdam tawh e, han tiin Liamzai an rel zui leh ta a. Ngurchhinga leh Thanhranga te pawh kum bih tam lo mah ni sela, kaihruaitu fel tak an nei bawk a, an nunzia reng a mawi kher mai. Mi dang tan hnawk sakin an awm hauh lo va. An thinrimna te pawh chu hrik thlak duh ve mah se la. Dovela leh Chalvunga an awm a, an thu lo chuan chet reng an tum bik hauh lo. Hetiang zela an awm a nih a, an dam khua a sei a nih ngat chuan pasal tha khauh leh hming lian tak an la ni ngei ang le. Khamrang lal Rotaia leh a khua leh tuite pawh inralring ang reng takin an lo awm ve mek a. Pasaltha Mankunga leh Saitawnga te chuan an tlangval te chu an hui khawm kim kher a mai. Mahse, an mi hmuh tam zet te khan an khua rawn kai lovin an kal tlang a ni tih an hriat takah chuan an thaw a veng huai mai a. Chutih rualin khawi lam nge pan an tum a, Engvanga khati zat zat rawn thawk chhuak nge an nih tih te chu an ngaihtuahna ah chuan a cham vek mai thung a. Lalrotaia chuan, Eng emaw thulh thleng pawh ni se la, a mipuite tlan tirna tur engkim a lo nei tha fu mai. Chutih rualin ralin an hmuh fuh vai erawh chuan an vai mangna tur a ni lawi si a. Mipui lam erawh an thla a muang hlei thei mang hauh lo va. Pasal tha ten khua veng lo mah se la, Zawlbuk lamah awm khawmin eng emaw ah pawh rang takin an che chhuak thei dawn a ni. Heti lai hian nuchang lam te erawh an tha a la khur ru der der lawi si a. Thlan rawn val kha ti zat kha zawng lo dan rual niin an hre bawk si lo. Lalrotaia ber pawh a rilru a la nuam hlei thei hauh lo. A lal inah chuan thu in a ngaihtuahna a la kawm ngut ngut mai hi a ni ber a. Mualkil te lal in rawn kai tak tak pawh a lo chhawn teh vak lo va. Lalnu zawk chuan lo chhawn in, In va han fel em, Mualkil te nge nge a lo ti sawk sawk a. Lalpa ber a la ngawih reng avangin Lalnu chuan, Hawi, I mualkil te an rawn kai hi a han tih chuan Lalrotaia pawh chuan a ni maw tih a rawn inherin lo thu tawh u a lo ti ve ta a. Hetih mek lai hian an khaw chuan hnuai maiah chuan an la hmuh ngai hauh loh ten an khaw kai tumin an rawn pan mek tih reng an hre hauh lo va. Dovela chuan Rala kan hmuh ngawt ai chuan a lo chho zek mai ka ti, tih pahin Ngurchhinga darah chuan a han vuan a. Lal fapa i nih kha hre reng ang che aw, a han ti zui sap a. Ngawi renga liam zui zelin Lenglen hun awmah chuan Khamrang khawlu chu an chuang chhuak ta hlawl mai. Khamrang lal Lalrotaia leh a mualkil te chu Lal inah chuan thu bial taiin Lalnu Rothangi pawh a bang bik lo. Chutah mualkil pakhat chuan, Lalpa, khati zat zat thlan rawn rawn lang ta kha ka ngai a tha hauh lo mai. Engtia hma lak chi nge kan en zui dawn lo vem ni? a han tih chuan Lalpa chuan, Ni e, kei pawh ka ngaihtuahna tibuaitu a ni mek a nih hi. Engtia hma han lak chi nge ni ang? Lam hla fe atangin Engmah tih tur nei lo chuan an rawn kal dawn lo tih pawh a chiang hle mai si a, a han ti charh charh a. Chutih lai tak chuan Lal ina luh rawn dil an awm tlat mai. Lalpa chuan, Tlangaupa, nangin va chiau au teh, a han ti a. Tlangaupa pawh chu tho vutin Lal in tuala ding te a han hmuh chuan hmu chiang chiah thei lo mah se la, khual lam an ni tih chu a hai bik lo. Chutah inchhungah chuan rawn lut lehin Lalpa leh Mualkil te hnenah chuan a han hrilh a. Lalrotlaia chuan, Va ko lut tawh, kan chipui an nih phawt te chuan ka khuaah an leng e a tih avangin Tlangaupa pawh chuan Chalvunga te chu a ko lut ta nghal a. Nichin khan Lalrotaia kan han ti a, Lalrotlaia tih zawk tur a ni e. Khamrang lal inchhunga khual rawn kai ṭham ṭham zingah chuan thlan rawn val an tel ve avang chuan ṭhenkhat chuan mak an ti kher a mai. Lalrotlaia chuan a remchang changah khan mawng lo hung tawh u. Tlangaupa, nang tlawmngaih han chhuah leh ta law law la, ka pasal ṭha te va ko tawh han tiin Tlangaupa a tlan liam hnu chuan mualkil pakhat chuan, Eng lam nge ni ta le? Hei, ka va hrethiam lo cheu em? Chhungkua han tih dawn cheu in chutiang em chu in nih hmel bawk si lo va, a han ti a. Dovela chuan, In rilru kan ti buai hle ang tih pawh a lang reng mai. Ni e, kan thil hriat ang ang te chu han sawi nghal zung zung mai la. Lalpa, rem in tih phei chuan Keini pahnih phei hi chu zanriah pawh kan tum lem chiah lo. Muang thei ni pawhin kan inhre lo va ni, a tih lai chuan pasal tha pahnih, pasal tha Mankunga leh Saitawnga chu rawn pen lutin Val upa pawh chuan a rawn zui lut ve nghal zat a. Val upa in thlan rawn val a han hmu chu a awm dan a danglam nghal phat mai. Mahse Lalrotlaia chuan Awle, tikhan lo thu phawt teh u. Thil awm dan i han ngaichang teh ang u. Han sawi zawm ta che, tiin Dovela chu a han melh a. Dovela pawh chuan, Ni e Lalpa, hei, kan nula hi lian hel i niin, ani hi Lal fapa a ni a. Hei hi a thianpa niin an daingul fapa a ni e. Thlan rawn hovin an khua runin tunah hian khaw dang run tumin an liam leh mek a. In khua an rawn kai lo hlauh chu in van nei hle mai. Tichuan, Tualbem khua zawng an hal fai vek a. Anni bak hi a dam awm chhun chu salah an hruai vek a ni awm kha. Chuvangin anni hi kan liam chhungin lo awmpui thei ula kan va han ti em. Chuvanga inkhua rawn kai pawh kan ni e. Keini erawh thlan rawn ho awmna lam pan tum kan ni a, kan hmanhmawh hle mai nen. Muang thei lah kan ni lova, a zan a zan hian liam nghal mai kan duh a ni, a han ti a. Lalrotlaia chuan, A ni maw? Chuvang a nih dawn chu thlan rawn ho kha kan hmuh ni. An va han mak em em ve a. Chuti a nih chuan engtianga hma lak tur nge niang? Ka pasal tha leh ka mualkil te bakah val upa te in awm a. Ni e, an ni zawng, an duh chen chen an awm thei ang, a han ti nghal zung zung a. Khamrang khua hi Khawlian tia sawi ni ve bawk mah se la, an sawi ang aiin a khua hi a lian lo daih zawk a. Chutih rualin Khamrang tih hming chawi thei khawpa Khamsang pui pui hual leh puk awm thleh thluah a nih avangin a lar phah hle a. A khua chengte ngei pawh hian an kham puk vel hi an la dai dar kim lo hle a. Puk mak leh danglam sawi hlawh a tam em em a. Huai puk an tih te phei hi chu a pawn atanga en ngawt pawhin thisen dawih tan chuan khurhna tham a tling hial a. Bak puk ni se bakin an khat ta hial emaw tih turin bak an tam a. Hei mai a la ni lo. Rul puk an tih ah pawh hian rul chi engzat nge awm pawh an hre seng lo a ni awm e. Hei bakah puk mak leh danglam pui pui a kaw chek chuk mai a. Sapel mite pawhin puk zawna sa chu an veh peih lo hial a. A chhan pawh an luh tawh chuan hmuh zui leh ngaihna awm lo khawpin bihrukna a tha a ni awm e. Chalvunga chuan, Lalpa, kan lawm hle mai. Kan rawn ngaihven leh hun tur lah kan sawi mai thei si lo. Anni pawhin belh tur te an nei a nih chuan an lo pan mai a niang chu. Mahse chumi hma zawng chu in kutah lo awm se la. Kan dam ta hlo a nih leh rawn ngaihven kan tum ngei ang, a han ti a. Pasaltha Mankunga chuan, In pahnih chauh hian maw in liam ang? Midang tumah kalpui in nei lo maw? a han ti a. Chalvunga chuan, Ni mai e, midang an awm lo. Hei, Thanhranga leh Ngurchhinga hian liam ve an han tum tak nain, an hmakhua kan ngaihtuahin kan remti thei lo a ni, a han tih chuan Saitawnga chuan, Lalpa, enge i ngaihdan erawh ka hre lo va. Kei chuan kan chipuite khua runa khaw dang run leh tum an nih hrim avang pawhin kan um zui ve turah ka ngai, a han ti a. Mankunga pawh chuan, Ni e Lalpa, kei pawh liam ve ngei ka duh a ni, a lo ti zat a. Lalrotlaia chuan, Ni e, kei pawhin ka lo ngaihtuah mek a ni e. Tichuan, Thlanrawn ho chuan khawi lam maw pan an tum kha a han ti zui nghal zat a. Dovela chuan, Thingkhuang lam pan an tum e an ti alawm, a han tih chuan Lalrotlaia chuan, Val upa a awm a, pasal tha in awm bawk a, in thutlukna ni teh se. Engah kan chi ten buaina an tawh laia kan lo inkuangkuah san ang mawle, a han tih chuan Val upa chuan, Lalpa, Zawlbuk lamah min ngaichang si a, thumum neih thuai a ngaiin a lang e, a lo ti ve bawk a. Lalrotlaia chuan, Aw le, anih chuan tlangval sawmli liam ula, a bak tlangval 30 erawh khuaah in awm ang. Nu naute ven an ngai ve bawk nen. Tichuan, khual pasal tha te pawhin lo hrethiam ula. Khua han var law law sela, liam zawk ta ula a tha ange. Ka pasal tha te nen in liam law law ang chu, a han tih chuan Dovela chuan, Ni e Lalpa, i thu thu ni rawh se, a han ti a. Chutiang te a nih takah chuan rei tak Lal ina han awm ve reng lah a mawi teh teuh lo nen. Zawlbuk lam chu an pan ta nghal a. Thlan rawn val pakhat an rawn liampui lah chu kham rang val te chuan an piai liam liam a, nun a chan der mai. Thingkhuang hi khaw lian ve tak niin pasal thangah khua Lusei khaw hrang hrang zingah pawh hming lang ve tham an ni a. Pasal tha kei ka ni inti ngam ngat pathum an awm bakah pasal tha tia han sawi mai ngam pawh an awm nawk a. Chutia an khaw lam pana thlan rawn ral rawn liam chu an lo hmu hma hlauh mai. Lalpa Lal-ava chuan a pasal tha te chu ko khawm nghal vatin tlangval za dawn te chu an rawn tlan khawm nghal ṭuk ṭuk mai bawk a. Val upa in thil awmzia a han sawi chu Pasal tha Vungruma chuan engkhaw kha hre lo chuan thlan rawn leh zahau maw rawn kal a, kan lo that fai vek mai tur alawm a han ti tawng mai a. Amah ang bawka pasal tha chapo pasal tha Hrangkawla chuan chungte zawng inkohkhawm kher a ngai em ni? Liam ila, va that vek ila a ni mai alawm. A tul leh salah kan kai mai aniang chu a han ti a. Val upa chuan, Kan pasal tha te hi in chhuan awm viau thin a. Chutih laiin thu kal lam leh hawng lam hre hmasa lo hian in ri leh hluai thin a. Hetiang zawng a chi loh emai. Tuna kan sawi mek thlan rawn ral te hi mi zahnih an tling hial ang tih tur an ni a. Kan ngaih ang ngawt an ni hauh lo va nia, a han tih chuan Keisuaka chuan, A ni maw? Chuti zawng, ngaihtuahna sen a ngai a nih chu. An zah ve pawh kan ni dawn der si lo, a lo ti thuai a. Vungruma leh Hrangkawla chuan sawi leh tur an van kher mai. Pasal tha pakhat chauh pawh hi pawimawh teh mah se, hniak intam hleih lutukah zawng. rilru a buai lo thei lo va ni. Engtikah nge thlan rawn lam hian an rawn luh chil ang tih lah an hre der si lo. Lo inralrin dan tur pawh hriatthiam a har kher mai. Pasal tha leh tlangval sawmriat te chu an ralthuam nen inring sa reng mah se la, thlan rawn ho an hmuhna kha an ram valh chinah daih a nih avangin an la rawn lan mai erawh an ring lo va. Chutih rualin lo dan pawh harsa hle turin an hria a. Chuvang chuan an rilru pawh a buai ve kher mai. Lal inah la awmkhawm thap mah se, Hma lak mai dan tur chu an van hle mai a. Chutah mualkil pakhat chuan, Lalpa, hetia kan awm mai mai lai hian an rawn lang lovang tih lah a sawi theih lo a nia, a han ti a. Lal Ava chuan, Khua lo dan mai hi a fuh ber angem? Va panin kawng lakah lo dang dawn ta ila. Kan dan hne leh si lova an rawn liam hlauh chuan kan nasa lo viau ang, a han ti a. Pasal tha vung Ruma chuan, Ni e, Lalpa sawi kha a fuh ber ang. Tui lah kan nei tha a, buai tur lah kan ngah e. A khauh thei ang berin lo dang ila. Nu naute hi zawng, dai lam hmun himah Lalpa ho hian lo awm sela a tha ange, a han tih chuan chu aia tha rawtna tur dang hre hek lo le. Chutiang tur chuan an inbuatsaih dawn ta a ni. Tlangval sawm velin nu naute hruai sela, Lalpa leh Lalnu tel bawk rawh se tiin thlan rawn lam rawn kaina tur nia an hriat lamah chuan a zan a zanin an liam ta nghal a. Thingtuai te la khawmin an buai zui ta mawlh mawlh mai le. Lalpa ber pawh awm ngaihna a hre lo. Thlan rawn ho lah mi zahnih dawn an nih chuan an ni sawmriat pawh tling lo chuan an dang hneh ngutin a ring si lo. Han tlan chhe ngawt dawn se la, a lu sei nihna chuan chu erawh a rem ti mawlh si lo. A pasal tha te chu a han melh kual a, tumah zam hmel pu awm lo mah se la, a ring zo mawlh lo hi a ni ber mai. Tlangaupa chuan, Lalpa kal rawh le, mipuiin an nghak thup tawh che a nia. Kan Lalpa ber a kal loh chuan tumah kan liam dawn lo, an ti tlat hlawm a nia, a han tih chuan Lalpa chuan a pasal tha te chu han en nawn lehin, Aw le, kan khaw tan mai in bei dawn lo va, kan chi te tan in bei dawn tih hria ula. Mi sawm hen vek in nih kha hai hauh suh ang che u. Thlan rawn an nih avangin an hnuk lah a fei bik hek lo. Chanchin inhrilh zel ila, khawchhung an rawn luh dawn ai chuan kan nun pawh kan thap ngam mai tur a ni. Lal Ava pasal tha huaisen te in nih kha, tiin a liam zui ve ta hnak hnak a. Chalvunga te pawh pasal tha Mankunga leh Saitawnga hovin tlangval Sawmli te nen thingkhuang lam chu an pan ta a. An inkar a hlat bakah thlan rawn val te liam ni an sawi atanga zan thumna a ni der tawh a. Engpawh ni se thingkhuang chu an la tawh ngeiin an ring a. An rawn let leh lam chu lo nuai thei dawnin an inhre chauh tawh zawk a ni. Dovela chuan, Tum aiin kan tlai ta si a, kan chhan hman tawh lo hial zawk awm e. Tlemin chak deuh ang aw, tiin a kal pur pur mai a. An chak tlang hlawm bawk a, an liam hla tawh kher mai. A nihna takah chuan Khamrang leh Thingkhuang hi an inmil teh vak lo va. Khawte zawk Khamrang hian an hlau bik hauh lo va. Mahse pasal tha ngah zawk ta nafam, Thingkhuang hian an hlau lo leh zual hle a. An pasal tha te pawh tum hnih lai lo intawng tawhin, mahse vanneih thlak takin nun chan awm lovin an intha then thei hlauh zawk a ni. Tunah pawh hian Mankunga tlema pasal tha tuai zawk phei hi chuan liam loh mai hi a duh zawk kha a ni a. Mahse an chipuite chi dangin an run dawn miau avangin lo awm mai mai chu a rem bik si lo. Lungsi lo takin an liam ta a ni. Thlan rawn ho liamna hnu chu zawh zelin an liam chak kher mai. Thlan rawn ho lah an tam tham bawk a. An liamna pawh hriat a har lo kher a mai. An liam hun a inang lo bawk a, Chalvunga te chuan an um phak lo hle mai a. Chalvunga pawhin Hrangkawla tih te chu hre chhuak fo mah se, mahni chipui chhan tina tak a nih avangin a liam chak kher a mai. Tualbem khua an run dan leh an suasam dan kha mit ngeiin an lo hmu kha a ni a. Chuvangin thingkhuang pawh hi an ching chau leh hle ang tih pawh a ring a. Hei vang tak hian hmanhmawh pawh a tulin a hre reng a ni. Chalvunga te an liam atanga a zan hnihna tlai lamah chuan Mankunga chuan Chalvunga chu rawn hnaihin, Tlem i chawl det teh ang u. Thawk han lak hlek pawh a tha alawm maw? Kan naute an chau lutuk ange, tiin a rawn be sar sar a. Chalvunga pawh chuan, A ni dawn teh tak e. Hmun remchang kan thlen hunah kan chawl det dawn nia, han tiin. Khua a thim dawn ruai tihah chuan hmun remchang an hmuh hlauh avangin an chawl zui ta a. Pasaltha Saitawnga chuan, Kan hma zawn tlang thim muk mai khi thingkhuang tlang thut a ni a. Mahse hetia kan en ai hian a mual bawh khi dai thui a ngai khawp mai a han ti a. A hma khan Saitawnga kan han ti a, Saitawnga tih zawk tur a ni e. Chalvunga chuan, Zan laiah kan thleng hman ang em? a han tih chuan Saitawnga chuan, Khawvar dawnah chuan kan thleng mai thei e. Mahse engmah ti theiin kan awm lo vang. Kan chau chhe hle ngei ang, a han ti a. Chalvunga chuan, Chutiang a nih chuan eng pawh ni se, zanriah te bar law law ila, naktuk khawvar hnuah khua bih ila a fel zawk ang a. Chau lutuk chuan ral bawh chu sawi loh, engmah a tih theih ngai loh, a han ti a. Saitawnga chuan, Ni e, han che nghal sang sang teh u, tiin a naute ho chu a han melh a. Thingkhuang lam atang chuan eng pawh chhi sela an rawn hmu thei dawn chuang lo bawk a, eng pawh chu an chhi ta thluah mai. Hetih mek lai hian Thlanrawn pasaltha Thangsiankhai leh a ho mi zahnih dawn te chuan Thingkhuang khua chu an hual hneh tawh kher mai. Thingkhuang val te hian an lo chang a ni tih an hriat chian em avangin an inlan duh mai lo va. Fimkhur takin khua chu an hnaih zel a. Pasaltha fing leh khauh tawn Pasal tha fing leh khauh, tawn hriat ngah tawh Thangsian khai hona hnuaiah an awm miau avangin Thlanrawn leh Zahau inpawlh te hi an nep reng reng lo. Ani bakah Taichhun pasal tha Nokham a tel bawk a. Chuvangin thingkhuang pasal tha pathum te hian mak an ti hial tawh zawk a ni. Hrangkawla chuan, Kan mi chan te chu an va rawn lang har ve mawle. Zan rei lam te hi an rawn tin zawn zawk emaw ni le? Thawm reng kan hre hauh bawk si lo, a han tih chuan Pasal tha vung ruma chuan, Min hlau va nia nge? Lusei chi te hi an zuam ang ngawt kan ni lo tih an hre mai ang, a han ti vut a. An naute intlar kual put mai chu kan kualin an fuih sauh sauh a. Heti lai hian Thangsiankhai chuan Nokham chu han be supin, Aw le, kan nauten an bih fiah vek tawh ang khan, nangin tlangval za nen lo bih ran ula, keiin a bak zawng ka hruai anga, an lalpa leh mipuite liamna lam kan pan ang. Khaw lama thawm kan neih hunah in che chhuak dawn chauh a nia. Zanlaiah zawng Thawm pawh kan rawn nei hman ang chu, han tiin a nau mi sawmruk te nen chuan an liam zui ta nghal a. Thingkhuang Lalpa Lal Ava leh a mite, naupang nawi Pitar leh Putar ho te chuan an khawdai chhim lam panin khua atanga hla em em lo Hakhat liam awm velah an khawtlang thut chuan hnuai maiah chuan awm khawmin Lalpa leh Mualkil te chuan meichher te siamin an thu ran hlawm mai a. Mipui nu naute ni se, ramhnuaia han riah ngawt ngai ta chu an tih ngai ni hek lo. An muhil mai thei bik lo. Lenghawn ar khuan hun a ni tawh ang tihah chuan tlangval sawm anmahni vengtute chuan Lalpa, mut zai rel tawh ula, In chau lutuk ange, an han ti a. Lalpa chuan, Nu naute kha mut han tum hlawm teh u. Keini lam pawh mut zai kan rawn rel thuai ang, tiin. Nuchang mahni fate buaipui ngaite pawh thawm neih hlau tak chuan an thawm a reh tan a. Zantir maia liam an ni ve bawk a. Buk engmah sual hman ni tawh hek lo. Chhungkaw za chuang teh meuh tlang hnuai han ti em em tur pawh ni lo. Hmun remchang ni si. A rem lutuk ni bawk si lova an han mu phung mai chu an awh chin pawh a thui ve kher mai. Thlanrawn pasal tha Thangsian Khai leh a naute chuan thingkhuang mipui mutlar put te leh an lalpa leh mualkil te meilum ai mek chu melh thapin chung mite hnung lam khaw lamah chuan tlangval sawm vel thal keng an awm ve ran bawk a. Thlanrawn pasal tha chuan a naute chu han enin Aw le, sawng mite sawva dah tha rawh u le. Thawm dim a ngai lo ve. Inring vek rawh u. Chet lak nghal tur. An lalpa erawh zuah rih a tha ang a han ti a. A sawi atanga rei lo te ah chuan Lusei val sawm te chu rak nghal thawt thawt in chutih rual chuan lal ava bula mi chu ṭe tuarin a thal nghal thuai mai. Nu nau mu te pawh chu an ṭe nghal vawng vawng mai hlawm a. Thangsian khai chuan, Khai le, tih pahin mipui mu lo tho mek lamah chuan an tlan dawk ta puat puat mai le. Chumi pah chuan an kawl hnam chu an vai zawk zawk mai a. Nuchang pitar putar pawh an sawi lo. Naupang thlengin an let nghal tawl tawl mai a ni. Han bei let ve thei awm hek lo. Kar lovah mi eng emaw zat nun chu an laksak nghal der mai. Lal Ava chuan, Duh tawk rawh u. Khang mipuite khan inpawi an sawi hauh lovang. A tua te mah hian inpawi kan sawi lo. Engvanga hetia min rawn ti ngawt nge in nih? a han ti chang fak a. Thangsiankhai chuan, Pasal tha Thangsiankhai hmaah i tawng pawr ve ngam a maw? tih pahin a han beng kat dawrh mai a. Lalnu chu lo ṭe tuarin, Duh tawk rawh, Lal a nih kha, a han tih chuan Thangsiankhai chuan, Uai, mipa pawh tih tawh nak a lai a, hmeichhia i lo tawng chu le. Lusei chi te hian hmeichhe thu a mi inzawm thin. That rawh u, a han ti tuar a. A naute ni se an phur ngang mai nen. Rang takin an rawn pen chhuak nghal a. Mahse Lalpa chuan, Ti suh u, a lo ti tuar a. Thangsian khai chuan, Kut i la tuarna tawk lo a va ang ve a, i la tawng huaisen riau ve, a han tih chuan Lalrotlaia chuan, Ka tawng huai a ni lo. Mahse, nangni lakah hian eng tlawm thu mah ka sawi ngai lo vang. Ka nun chu han la ta che, a lo ti ve chher chher mai a. Thangsiankhai chuan, I va huaisen awm ve a, I dawi zep avanga himna zawng i nih si hi, a han ti ve leh a. Lalpa chuan, Tlan bo a, a teuh lo mai. Nangni lakah hian hniak khat te pawhin ka tlan lovang, a lo ti zui hmak mai. Midang an tawng leh hma chuan, Nangni hlau hian lusei chi te kan tlan chhe ngai lovang, a han ti leh rual chuan a hmai chu a ri thuai mai a. Nuchang pakhat chu rawn rak thawtin, Lal meuh kut i thlak ngam a maw? a rawn tih rual chuan Lal Rotlaia chuan a duh tawkin kut min han thlak teh se. Eng chen chiah nge kut min thlak theih? tih pahin Thlanrawn pasal tha hmaiah tak chuan a han beng ve chawrh mai a le. Chutah zawng Thlanrawn valte chu rak nuaih nuaihin Lal Rotlaia chu bawh rawnin an petin an chhir a, an hnek ri chawrh chawrh a. A hnu rei lo te ah chuan Lal Rotlaia chu an tum hlum ta der mai. Thingkhuang nutling leh naupang lam chuan nun an chan nual a. Pasal tha Thangsiankhai chuan an vai khan hnung khirh vek ula, an khaw kang ral lai thlir rawh se, a han ti tuar a. Thingkhuang nu naute mang an zia chu sawiin a siak lo. An lalnu ni se. Nunchan hmasa pawlah a lo tang nen. An han hnung khirh tur te chu an lo tang ve tak nain lungchang tauh ang mai hi niin an tan nat zawh poh leh an tuarna ting a nih avangin tan luih lah chuan awmzia a nei der si lo. Mittui tla zawih zawih chungin an kut leh ban te chu an dawh ta tawp mai a ni. Zan laia pel tawh awm e tihah chuan thingkhuang khaw lam atang chuan silai a rawn puak ta dawt dawt mai le. Chalvunga te pawh chuan lo hre phak mah se la, an awmna chu a la hlat deuh avangin han tlana han puih mai theih a ni si lo. Rang taka thovin Liam ang u, kan pui an mamawh ngei ang tiin an liam nghal ta par par a. Mahse, khan mumal hria an ni lem lo va, chutih nak laiin zan thil a lo ni bawk nen. Hetih lai hian thingkhuang val sawmsarih te leh thlanrawn val za chuang zet te chu an insam ta miah miah mai le. A tam zawk an nihna chhuangin Thlanrawn ho chuan an nawr nasa kher mai. Mahse, pasal tha pathum khauh zet zet te kaihhruai Lusei val te chuan tlawm thu emaw an sawi bik hauh lo. An nawr let ve miah miah mai a. Reingial an innawr hnu chuan khaw lama nunau mang ang au thawm avang chuan Lusei val te chan a chhe tan ta. Khaw lamah engtia nunau te lo kir nge an nih? Dai lamah an liam vek tawh si. Chuti nak a lai chuan Thangsiankhai chuan, Lusei valte kha, in vaia in rawn inpek loh chuan in chhungte hi kan that vek ang, a han ti a. Tu emaw chuan kut a tuar a ni ngei ang. Nuchangna tuar au rawng rawng thawm chuan a rawn zui zat mai bawk a. Pasaltha Vungruma te lam chuan khaw lam an han pan a. an tam tawh lo kher mai. Mahse chutia khaw lam an han pan chu an hnung lam atang chuan thlanrawn ho chuan an rawn um zui zel bawk si. Chutia hnung lam leh hma lam ven ngai a han nih tak chinah phei chuan an hek ta ngang mai le. Khawvar tan det det ah chuan Pasaltha Vungruma pawh an khawtual lei charah chuan lu nei lovin a let a ran tawh a. Thlanrawn val eng emaw zat te chuan Lusei chi mi tlem te te chu Lalmualah din hual thapin Mualkil pakhat chu Pasaltha Thangsiankhai chuan a han kai chhuak a. Tunah chuan Lal pawh in nei tawh lo va, inkhua pawh kan hal vek dawn. Kan chipui khua rawn kai a, Kan pasaltha te nun laksaktu, Pasaltha Chalvunga leh Thansanga te kha heta an awm em? a han ti tuar a. Mualkil chuan, I mi sawi te chu ka hre hauh lo mai, a han tih chuan, In chi te chu i tan hle mai maw? Thup pawh tum mah la kan hre chhuak dawn tho tho, tih pahin Mualkil chu a han beng thal thuai mai a. Chutih lai chuan Pasaltha Keisuaka chuan, Khatia putar kut thlak tur em ni? Pasaltha kan awm a, in ngam a nih chuan kan in hmachhawn ang chu. Mahse ka ding chang zawk a nih chuan min kiansan ang, a han ti a. Thangsiankhai chuan, I duh a thu le. Lo chhuak ta che. Mahse eng remna mah beisei reng reng suh. Salah kan kai vek dawn che u. Kan kaih bak zawng kan that vek bawk ang che u. Inkhua hi kan hal ang a, khaw dang pawh kan hal zel bawk ang, a han ti tuar a. Keisuaka chuan, Remna lam pawh in sawi ngam lo va maw? In pawi kan sawi kan hre lo va. Hetia min rawn tih ngawt na chhan pawh hi kan hre dawn lo va maw? Keini Seifa te chuan huaisen takin dik takin kan inhmachhawn thin asin. Chu chu in ngam lo va maw? Chuti a nih a hnu, min that vek mai ula, in tam zawk hle tih pawh a lang reng alawm a han tih chuan Pasaltha Nokham chuan, Khawnge, keiman ka lo hmachhawn dawn em ni? a rawn ti lang lang a. Thangsiankhai chuan, Aw le, han che la ti nia, thlan rawn val te hi tute lakah mah hian kan zam ngai lo. Pawi chi ah pawh chikawlh leh huaisen ber kan nih hi, a han ti a. Keisuak a thinrim chu a insum zo ta ngang lo. Hma lamah chuan rawn pen chhuakin, Tu pawh kha rawn chhuak rawh u. In ngam ngam ka ngam e. Kut lawng in tih pawhin ka pawisa hek lo. Chem hman in tih pawhin ka pawisa nek lo ve, tiin a hmelah chuan hlauhna reng chhiar tur a awm lo. Pasaltha pahnih khawvar tan tira an han innuai zet zawng an thiamna leh an theihna a sang dun bawk a. Hmuhnawm thlir a thlirtu tan chuan hmuhnawm tak tur pawh a ni. A tu zawk chu nge chungnung zawk ang tih pawh hriat mai a har khawp mai. An han innawr tawn leh ngat ngat hnu chuan Keisuaka chu a che sual ta zauh mai. Chumi rual chuan Nokham chem chuan a ban bul thler hak chuan a rawn tai hman a. Mahse chutiang mai mai zawng tlawmna tur a ni lo. A tu zawk zawk emaw an tluk hma loh chuan pasal tha an inhmachhawn tawh a, an tawp mai dawn lo. An innawr zui zel a. Nokham chuan a ngam zual sauh ta mai. Mahse chu chuan a chet sual tir ta tlat mai le. A ngam luata a han nawr leh vak chu. Keisuaka lo kun zauh chuan Nokham malpui chu a rawn vai fuh ta chawrh mai le. Nokham a rak thawt rual a, Keisuaka chem rawn leu chho puat chuan Nokham khabe chu rawn sat fuh leh siahin khabe phel phawk chuan leiah chuan a tlu tal ta tawp tawp mai le. Chutih lai chuan thlan rawn val panga chu rawn pen chhuak rual thawtin Keisuaka chu an rawn bawh rawn ta mai. Chutah zawng Lusei val tlem la ding te pawh chu rawn dawk chhuak zui ve nghalin anmahni vuantu leh hualtu te reng hre chang tawh lovin an pasal tha chu rawn puiin an insat zui leh ta sawk sawk mai a. Mahse kar lovah thlan rawn val te lakah zawng an ding chang zo ta lo. Lusei val sawm emaw lek la ding te chu thlan rawn val te chuan an beng zui sawk sawk a. An sirah leh an hnung lamah te chuan Lusei val leh thlan rawn val te chu an let pheng phung mai. Nuchang mang ang zah ngai tura au lawm lawm te aw pawh chuan awmzia a nei chuang der si lo. Aw le. Bung 42 na chu tikhan a lo tawp ve leh ta a. Bung 43 na min lo ngaihthlak sak leh theuh dawn nia.